unaw phubalak na then ni na bung som na ziak tu tlante namte achiar tu edriala pa punte tlang khuma chu han hoi kola lalphanu chu amuta hau lo mai achokil na ala rei lo te lu nen apor man em donem ni le tin angai to na nawa chutia lalphanu ringot angai to lai chuan lal ina tang chuan sai ji ke lo chuakin a thut na lui lampan chuan melngui takle chakze thian a thian nu lam chu apan meka tlang khuma chuan sai ji ke je chu alo thi renga ma se lalphanu chuan alam chu voi khat ma hoilo a thian nu chuan a chokpi lai chu tho sanin lalin lambok chu an pan dun le ta reife an tom dun wang nu chuan lalina tang chuan an thian nu chu ron chuakin roi kilo chu mel kol dan tanin tlang khuma chunga chuan amit chu ading ta chat mai le chu vele tlang khuma chuan anulak kilpui choi kham chian hena chuan inin lama ekal thoi tiang tin abana chuan vonin akal pui ta lok loka sai zik pui thenu rawur chuan chutia tlang khumale an khonram mel tha man mo taka kal sok sok chu thlirin thindim ruzet hian ading ta chot maya athian nu hena enge asoita kangle khwa chot lai to le maya athim deuh chul to nge nge ni a u te ho chu lalina an thule thap to in aringa a bore lu tuk chuan a u chuan a kam khat le nge don ti a hriat awangin mong changin lalin chu apan vele ta lal in han thlen chuan an lo kim thap to a thangpui chuan taya khongei boda ya khwal khwa hi chuan len tam lo hi a tha sin chuak to lo la a thang ti pa chuan abula thut nom chu a han ko mu hala tlang khuma chuan thian thar kachara anin lama intum toy pa in katailut mai lo male alo ti sam et mai boka chuti lai chuan le ka pui lampan chuan lalfanu chu chuak ta da ya tlang khuma chuan ngai sak om point a om lo rei vak lawa chuan khonge lalfanu kom jok dai tiang heta zong in muk e mai ti pa chuan pon lam chu pan ve ta sai jekin latak thira a thom po shemi lawa aril ru alo kom mu chuan e heu kan lalfanu chu alung avaleng om vele tunge ingai ber chuni ta le a han ti chuak de lung lunga sai ji ki chuan tlang khoma po enlem lo chuan kati tur shelo kati chuak mai mai ani hi yawalo kho ma ve nulam mel tharuna chuan itlei viau tura kalo ngai sin omjani fe chuan a han tia tlang khoma chuan sai ji ki soi omzia chu haidarin mi khwal tan chuan kan mel riat nei chunte chu zui duan a olve em bokani a mel thatle thatlo lam chu ka ngai tu thleng lova ngai sam fe hian alo tile mai boka lalfanu chuan tlang khum mangai inei tu em nge me chia hi ingai sang lo sim zok a han ti phong maya tlang khuma chuan mangai te chu nei tu e me che pakha chu ka mangai lom a mel tha em bok a soi tu tlang khuma pu in par te chung chang e soi tuna abulading mek chung chang te chu a sang bik chia lo sai ji ki chuan ani sumale chu me che dang tan chuan be se tur yum to lo tina niang mo alo tile a tlang khuma chuan be se bo ti zong a chuan ni em lo ve mi hring din mun chu in thlak thut thin hi ni a in da bo mak chia ka ngai lo ati chuan lalfanu po chuan tlang khuma tu soi chu dik ati ve hle ani tlang khuma chuan mut ahun mai dona zikpui zol buklama ka chuk san tong che ti pa chuan kal arwal ta pen nga vel a pen man ome le hoin zikpui thil pakhat che tin an ngoi le wanga parte laka in thiam lo don riawa in shein ngai le lavet in hoile thaulo chuan akal tanal nala zol buk athen chuan tu vakma an la hon hlom lo wangin thenghil nei chuan lamin
zolbuk atang chuan a chuak ta da ta dailam panin mani chawa in ngai to adu ni thom dim takin dailama chuan a kalta kholung do thlen chuan a han thuwang fanga zik pui chu aril ruat chuan om ve renga voitam anin mit ain tong to a soilang lo ma se anin ngai ven ton ti chu hai rual ani lo chu tia muk taka ain ngai tu lai chuan mi cherim tui tak mai chu nam chak sakin tlang khuma chuan parte local ti chu rathiam thoya hoile chuang ho lo hian lo thura parte ithazel mo ti in lo bet thoya parte chuan tlang khuma bula thut pa chuan iril ru ha mel le mai tlang khum thil pakhat thil du chekani zik puila ka hian yomdan adanglam ti ka shave thawanya singfa kara piang inia nangle ke chu imi sing pui tingin in zinga acheng ve thei don lova imangaya iduni phot chuan zik pui chu nei nge yang che mani le mani in bum hi thil la om takani ke hi min mai za wangotin in pe chengai na chu innar tur ani lo kan la in thian reng thei tholom ti in tlang khumadara chuan alu chu han ngata tlang khuma chuan idwang chuan om taila iril ru katin lowang mo kalim dar ngot hi ka ngai tu thei leinem ilim be silo da chuan anuam chuang lowang alo tilet ve thoya parte chuan ilima idam phot chuan a thani mai zik pui chu mule thoyang che ka kal to nge tin biak zom hon lo ko parang chuan a bo zui ta dai maya tlang khum ero chuan sai zik pui chu mule po tum chuang lovin zol buk lam chu apan ta thoi maya zol buk a thlen chuan a upo alo om reng to khonge kal ti azo chuan in thiar a chuan nam le ta dot ava han soinem to tak em thang pui chu za ngoi ngoi ani zante areilam to boka balupa chalruma chuan mut arota zan kho in tui takin an muwa watriana an thova anin siam soksoka bon lung kholam panin an chuak le ta har satna em tok lovin tlong takin mani khongai an thleng thei chu mak ati jok le ani khwa an thlen chuan an thangrei te chiam lo na an khwa chu ngui de roi hian a hriata khwa adur de wang po ani mai thei bo rok chu nim de roi hian a hriata in an thlen chuan chal thanga chuan afa pa te pani lo ho chu pangai tak chuan alo chhon le thoi thoya anu point dan panga in afa pa no pangjok chu ngai le sat satin taite in lo ho ta mo I u chuan a kuk le lot lo chemo naw te dim thiam reng lo mai se deu sak pa chuan thang puya mel ral pa chuan a han ti hlak maya thang puya chuan kanu ifa pa hi iduat sual zo tak ngel don lulul izir tirani ber hi mei chelakala angal naro e a han ti chuan poisa lo zat chian anu chumelin tlang khoma chu anui vur renga kanu sonman anon thing thut mai thei chenia a han te zui zata chu fiam thoni ti rema se chal thanga chuan rem chang amangin afa te pani zilnan chuan amang ta hlau thunga chal thanga chuan e khai mei chelaka hian kutlailu tuktur ani ngai lowania in nei du ngai tur poni se thianglim taka nupui nei hi nu panun a hlot thling bi kania in nei du lo tur laka phei chuan phim kur le ang cheu kathu puisalowa falak in siamani pai chuan trong theiro le beng chet poni se in nei tho thawang kathla te hi son an ni ka phalowa mi musit an phurla ka phal heklo a han ti dap dapa a thu chu arum thin ema wangin phim khurpo an phim khur le rengani thang pu chuan kapa ti dai ila kho hi ria win ka hria an nim de urui boka bouro khi thalo ria win ka samai ka ti a han ti chuan apa chuan o chu han thian khar kharin taya sai pui fe ni thum lai anita alo holawani kan pasal thaten anu chu an chuingel thina ma se nu chu amom malo riang mai box sinen voin po hian an zongin an chok le ta ni hi
an ha to viavin karing nuna pele hoi hom tak ania thei to an chuat tlang tak meu ani an ti chuan thangpui chuan awazia lo ve o ka kalveng hal mai don ani kapa kanit ina ka zukal lok nge kaparama kalau zuk som teng tina tlan suak zui tang hala tlang khuma po in thut mai mai chu atum bi khaulo a hriam hre chu lakhomin cho chu han bar sok soka kanu ka fai second tur kha mi lo siam ta che ka u hian zamria arot le don tho thawa in siam lo kha apo in karing lo a han ti suan anu po chuan ada tho tu in alo chang thoya chung ko in po tak le mi jeng thre chiang tak ani boka anu po hian rigrum thila afa pate mo hi re chiang em ani thang pi chu man mo tak chuan lo let le thoya tlang khoma chabar mol mol amu chuan taya tun tum chu ka phu thau lo chenia iha om sia ka patele ka paraman min zui don thowa lo chol maila poi ka tilawanya hantia tlang khoma chuan ha lo ve o te mang anga anom laya lo thut mai mai jong ka du bi khau lo mai imi tuit la lai molo molo sin ka lo kanu hena soitur ka wandu tukang ati lai chuan thangpui chuan thil re chuak thut ni om tak hian i tangkai don le take chol po tum la ka phal le lo nui hak chung chuan hantia tlang khoma chuan chu wanglom ka kal don i man ro le fai sa po ka siam to cho hi ei por pot te alo ti ve chul maya thangpui po in nial boy to lem lo chuan cho chu abar ve sok soka cho an bar zo mil chuan ro moi le ram le na po lalin lama chuan an lo lang le der to a in siam vak ngai to lo bok nen man mo takin sai pui te lo lama chuan anin zui chuak ta dam tam loma man mo taka kal ani boka sai pui te thloma an thlen chuan pathloi then khatin tui an lo lum ko vut vut maya sai pui te lo hi alai hola omni ma se an tui choina hi ala veu maya tui khorin chung ko thum anin trom hialani lo mong omani a an lo hi amwala remin thlai po an nga to khat biawani aboni po hian anu nen fe in anu anom samlo wagin alo khan ho ma tur thole an ri terwala hove mai tura thu a ring nu chuan anu chuan a ho santa chome alak nga nu chuan cho pak ma sakte te phota ho tum ani a an lo hi a hla lo le a khuwa tang hian fing ni amor chawani bon nung lal ma sa chong vunga kan thlom ha hi a hla lama tanga nei hi a rot tlat maya a kum tela thlom ha nei nai hi anuam zok ngai ati tlata wangin hemi kum hi thlom ma ani nai ber kum ani hialani e ma chuan homai in pe atin thlai chu arem ammaya tui choi chop ngai lawa thlen vele man ngal theitura choi kol thum ani a an rinu chuan choi por phota ho atum thu a hril wang chuan cho a ei por to boka an ri tengha pa in tui khurlam chu apan ta reilo te a chuan an rinu rang chung chuan tui khura me che tre thom chu hre in an pa ne chuan an plan chuak thoya tui khurlam pan chuan man mo setin anin zui thlata a tui khur an zuk thlen chuan tui lo dar noi mele pen thir lo let bal mai chu rang chuang chuan a mu thoi mai sai pui tia au bak bak bo chuan chang tu reng reng anam lawa are hian are tlok tlok mai ni balu paten ramlin te pali an mu chuan e khai in lo hota ni mo enga nge mo in lo kal du le lam alain in chaudon ve te lu nen in lo kal ta ka chuan thla among hoi ti pa chuan sai pui bo dan chu anan soi jung sungin thingpui hang te inin nitla tep to buk nen thangpui chuan uchong indu hun huna min lo ho san mai don ya kanon tlai boka keni zong zan diakin kanon chui ve thungange tia cha in thlam chu an chua san zui ta thlam atang chuan tui khur lam panin an chuk ta tui khur an thlen chuan chu tui khur chu sumang hian lunglian tak khwar thuk taka chuan amunga tanga tui pu chu alo in ring chu ni in tui chu a fim tha hle maya
tlang khuma chuan chu lung sum chu a han vel that thata a kam vel chu nim kolin a han vir that thata kan hnung sia rim hi a in chau polna sa to hle maya hriat a har riau mai a ti chok ta phong mai tui khura rim che sang sang chu nim pol zelin rim chu a thliar sang zela tui khura tang chuan pen somlek kal kwalin rim chu a thli fim tran ta tui khura tang chuan korte kam le lam thleng chuan zo phein nui vur vur chung chuan ka u kan mi zon hian zakha anei ni mo a han ti chu ram de na po alo nui ve huka thang pe chuan chu ti chu ram mi ten sai pui chu an throi bo ti na nyang mo ti in alo zot thoya tlang khuma chuan aniang khomu choi ang khop mai alo ti ve thoi boka ti chuan korte kama chuan kai zelin tlang khuma chu an zui ta zel maya thui fe mai an kal le nu chuan tlang khuma chu a han thun haka a kun tangal mai thang pe chuan taya eng ti jiang e i chau de em ni ti in ngai sak ti hriat tak hian a han zota tlang khuma chuan ka be ya dong ani hetiang reng reng hian nu chuina konga ka be ala dong ngai lo a han ti nual ra ya trum dang ang lo takin a mela chu a thu tak em box sinen thang pe chuan anaw mi je hi a hre chiang hle thina tun trum ero hi chuan anaw mel chu hriat thiam har sa ti ve hle ani i uang nge uang lo a han tingota hetiang huna fiam thu ka tho ngai lo ti hriat kha ka u ka be dong tak set ani ma se kan kalna lam hi chui zar zarila nan nang po nu chui thiam tho ini a kan vai hian kan theina ain chen veka in hlat bak lovin in sem dar mayang u in mo phak rangin omila tuma kalna fa lovira a thain ka sia ati lai chuan khuapo a thim deuh chul to a chulai anom na lai tak chu adamin ni amutam lo ti a hriat hle maya na thele le nong nu ka wang chuan om mun han khwarna chuan a it om fatran lo hle ani thang pe chuan helai mun hi chua san phot mai tiang u tlema hun har lai dewa mun ida photila tuini se kan hlat tong reng sia in sot phot mai tiang umiang ti pa chuan ma chu han hroi ngal sat boka ping ni zet an kal le mek chuan mi cher nen lo chuan kal ngaina om to lo hialani thla chu a eng viavin alangna a anomna chuan thla eng chu alang ve zau zau chawani korte tui luang ri kar kar thoman hriat chuan chulam pan chuan an kalta a lungmun ni ma se le chu ala nong chul tho mai do to sam hun an mai lo nen tui chu anan do te te a aram dina chu han hoi kwal velin bok lui ni om tak cheto tak chu thla engkara chuan a han muta lau maya chulam pan chuan an chhota sok soka aram dina bok mona mun an thlen chuan ama a chian lovin ti chet lui ang lea anan thuam tha amun bel chu andu mangrang le mai amun aramin a chho chong ni bok nen phur tak chuan thingpomin an jan ria tur an bot sai ta sok soka bok an thuam zo meu chuan thang pui poin an jan ria tur chu alo pe diam to jan ria ani kham chuan tlang khoma chu mutna siamin amuta than mai midang ero chuan an nu chui beidon thak zele nu pakhat ma nu chia mi lawa han bo wang wang mai chu ral nu anglo riau hian an tre hialani zan arei mai dona shein mut zai an rel talama bok chung an luta an mu fel or ti chuan me che thlapang orol ti hret tak chuan thangpui min chan ro ti khok rai thom chu an theta chu o chu an hriat veka wangin an tho sap sapa ram dina chuan mi pui chu chhom thain bok chunga bok chuan alut le thoya aro moi le thangpui chuan in ring takin o lo chua le hun chu bok pona chuan an ngak taran mai thom om tak mai lo wang chuan mut tumin bok chunga bok chuan an lut le ta an mut ma hret chuan an thom hriat ngai bok chu an hre le ta an bok chung mai ni in an hre hialani thangpui chu pona chun chuakin saipui nangma ini ti ka hriat chelom khoya nge inom min thilla
karon roi patang se ti in ahan aw zuya ma se thom chu are hian re tok tok mai si rei tok fang an nganu po chuan thom reng reng hriat tur om to lo buka chuan rutin beidong se thian an muta thap loma thom danglam an hriat tak lova chuan an chaw bok nen an mutui tlang le ni turani jing khowar ma chuan an thom hriat ngai bok chuan aron thong han le taloma tlang khuman deuh chuan usai pui khatia aw lo khan yomna min thil jok la thatur khatia aw vak khan yomna kan hriat phai ringam ni thindim orol pol deuh hlek hian a han tilang langa ramdira chuan taya thindim lovin biak tur zol do angai nia chutilo chu kan hlo cham hlawange zaidam takin ilo chhon to donia han ti taka chuan tlang khoma chuan in thiam lo fe mai hian kati pal ka thanem ngai lutuk wang ani tin aladam em ti hriat ka du tel bok nen o ka zaidam kamang thei talawani han ti chuan tu man chhang zui lovin an tuk thuan tur chuan siam zui ta tuk thuan anei kham chuan zanlam o lo chhuat tan lam chu an pong zole taringot mai tlang la chu an lon sang tual tola ango in thingla chu asang lom em mai bok nen chulai ngo chuan nel om lo no riau hi anei le ngala mi hoi sen lang chu ni lo se jong an kal luizel du kher om lo ve borok chu wapin chhum lewak azing choi mai bok nen tlang khoma chuan khaile kan film khurangai don hle mai kati khwai mi te bu kan ton dar don ang riau mai arim le borok hian mintina thei moi ni tat mai ti sapa in usai pui kan ron zong zel chenia ti in achem pui chu a han phora a fei chu holin ma han roi zui ta a u mel chu a han mel zawa aril ru ha ziare hlo cham a hre zia chu a mela chuan alang chuak hialani ole khazong kha tun tromatana unau phubalakna thren ni na bung somna kan ron da thei chu ani le ta ngaklel takin in lo thir thina aziak tu telama tangin harsatna engamone uneu hi a om ve thina wangin induang main kan ron da thei thin lova thupa a choi tak me wani ti kha min lo hriat sakula azing theyang perle atam theyang perin ronda kan tum zel don ne ti kha kan soile du ni